Jerusalem Golden City chaklampanga kumtam tak liam ta thil sang sang lo thlen to na hmun olive tlang auma tlang pangchang hian temple tlang lam hoin hidron ruam po amu thei tin Dome of the Rock ni engin achun zonga moi tak mai te tin hnuaya Eastern Gate aum boka hunrei tak thom nei lovin aum to tuna chuan thildang lam tak mai a thlengta olive tlang Kovela Juda te thlan mual upaber le mun ro pui le thianghlim bera ngai chu tuna hian azau na an kalpuita thlan tam tak te chuan Eastern Gate lam hi an hnai chho mek zel mi tam tak tan chuan Jerusalema thlan mual hi akha to ema wanga azau na mai chau ani nima sela midang tan ero hei hi chin chian na anitlat thung rilok na poimo deuh mai chu. Jerusalem is not a big city and there is not enough open space to build new cemeteries. And once you build a cemetery on a piece of land, this will be forever. You cannot knock it off and then build something bigger. It's forever. So we understood that if we will continue this way of burying, we won't have space to live here about 200, 300, 400 years ahead from now. And the reason why a lot of them want to be buried here is because they believe that the Messiah will come back to this mountain and they want to be the first resurrected with him. Bible hunrei takachanga kan lo chiar to hi reilo te a atakin alo thleng thuai to mai the he than gate lam hoya zau nan kalpui Messia local na turan soi hi anai deuh ta emni don tuna chuan thuk zokin he chanchina hian kan lut don ani olive tlang hi tlang satlia ani lova hun liam towa pathian thu tiam pon chuana mun poimo tak mai ani he tlang dung hian Israel history a kumsang thum liam ta tang khan poimo na lian deuh mai alo nei to lal Davida afapa Absalom laga changa atlan chiatlaya amit tui ashu hulna mun khania Ezekiel temple pona changa pathian ro puina amu na mun ane Ezekiel bungsom pakhat jang somni pathuma khan ainjia Zakaria pon olive tlang Iso Krista lo ki le huna mun nia anh chen tur thu asoibo heng zong zong ba ka hian isuan hun top dona hun aman heng zong zong ba ka hian isuan a hun top dona hun aman tamna ber chu olive tlang hi ani helai huna chang hian thupoimo tak tak asoya indona thleng tur le alokal le hun tur chongchang te asoibo helai huna chang nge hian vana alon chowa azir tir te mu rang lain Bible chuan hetang nge ya hian engtiknia emo alokir le don ti asoi heng thil zong zong te ril ruwa kan hria thar chuan olive tlang hi tlang thiang hlim ani rengot lova rilok na thlena hmun tur ani bok kumza tam tak chung chu judami te olive tlang a hian anim phum thina emwange kan ti chuan Messia lokir le huna mithi kai tho kha helai hmuna chang hian bultran tura ngai na an nei wang ani he thlan lunga chol hadam hi totoro tri khuna an lomna tizol tu tura an ngai bo tuna chuan olive tlanga hian thlan noi khasinga vel aum tua khovela thlan mual manlai ranga chuan au pa ber ani bo zol nei rabi le mi pa ngai thlan te chu tlang panga te hian anom thup maya thil thatak thleng tur be seina sang tak neya nga kreng angin mima sela he thlan hi tuna chuan akhat to hle maya muntin kiltin mai chu he thlan hian alua zo to ani khopui bang upato tak le Eastern Gate khar phui veka chu anai to hle bok mitam tak tan chuan Jerusalemin an nam dan an hum him na tiang te pon ngai dan an nei thei ome midang tan ero shilok na thendik theina tura mason na zel ani thung olive tlang hi stage ani don chuan Eastern Gate
Golden Gate ti por siat hi kong khar poimo tak mai chu ani he gate hian olive tlang lam chu a ma chona Jerusalema kul bangdang tenen ainang hau lo kumzatam tak chung lu theilova khar alo ni to lungmanga no pin ania Muslim te thlanmul manga ven vek ani bok engwange kan ti chuan Shrilok na wang ani Judami te tan chuan engtik nia emo Mesia chuan he gate kaltang hian Jerusalem aron lut do niin an ngai he wang hian Ottoman Sultan Suleiman chuan 16th century hun lai khan he gate hi an no ping vek to a Shrilok na Atlantic theilo nan ama chia chuan thlanmul te siamin mi thiang hlim kal theilo na turin ni masela Ezekiel abung somni pali chang nia khan kan muwa engtik nia emo he gate hi hon anile dona mishing nilovin pathian local le huna athil ti theina mangin he gate hi hon ani don ane Jerusalem hi atang lian zela Judami mitam takten anthi nuwa olive tlanga phum andu zela wangin thlan hi tuna an zauta tlang pang muntin mai chu thlana achang zauta ane wana tang chuan lui khopui lam hoi zonga lungluang ang mai ane heng thlan te hian khoi lam nge an hoi tak le Eastern Gate lampang tak ma chon zongin tuna hian heng thlan tam tak te hi an hoi me kani mi thi to te hian kai tho hun an nga khel to view emo ti mai turin muntin mai chu thlanin akhat vek ane Isua wana London khan azir tir te hnena alocal le dona thil thleng tur sang sang asoya indona lirning le thil sang sang te chuwangin inral ring turin asiatira chinchena sang sang te ngai venturin ani chuan olive tlanga thlan zoi muanga Eastern Gate lamzonga azau na an kalpui me khi chinchiana pakhat ani thengem Zakaria pon tiang takin hemi chungchang hi lo soito ani chuan he thlan mula hian mihring tu chuan tam tak phuman lo ni to hi hilmak a ingai ve em tin thlan tam tak gate lam naya an pung chhozel hi hilmak ani ti ve em heng thil zong zong te hi kantan enge ani ve ta kang le tuna thlanmul zau na an kalpui zel hi Shrilok na thendik tir tu tur ani thengem achiang chuang lo nima sela thilpoi mo tak mai min hria chaw tir tu chu Shrilok na hi anung re ani ti hi thon thu phu chop ani lova kan mit muwa thil thleng chaw mek zel ani thlanmul zau na hi an kalpui tur dik tak chunia nima sela Eastern Gate nai zonga an kalzel ero ngai tu chian ngai thung ani ole kha kha tu nai dewa olive tanga thlan tam tak Eastern Gate lampang zonga azau na an kalpui mek chungchang kan darlan thei chunia tuna thlan tam takin Eastern Gate an nai chho tak viau wang hian mitam tak chuan Isua local hun an nai to ni an ringa achan chu Eastern Gate atang hian Mesia chu Jerusalem akaldon ani hemi chungchang a hian enge ngai dani nei vele tuna thil thleng mek khi Isu Krista local le na nai to zia tarang tua ingai vem comment section lama milo share tir ve don nia